Awle hei ah tlai la panga nia khua thim chho tep tawh a umm Aizawl lam atangin thil pek ka dawng a chu chu a rawn thleng a lodge ah chu chu ka han lam dawn a ni a eng thil chiang a ka dawn a hi nakinah kan hawng lai te pawh video ka rawn ti lang zel dawn a ni tihian in in atangin ka chhuak chho ang a lodge lamah ka han ah chho dawn a ni umm he thil pek dawn kan sak tu te hi ah tlabung khawfai aw khawfai en dik tu tur tlabung rawn bial tu te an ni a ah chung ho chuan min lo ken sak a lawchah an thleng a chu chu ka han en dawn a ni ka han lam dawn a nih ber zawk a chu tichuanin ah eng thil chiah nge min rawn thawn tih te ah video a bul atanga tawp thleng min lo thlir sak dawn a nia tihianin hei ka thil thawn ah chu ka han lam ta lawchah khan ka awm mek ta a engtia ka haw thla dawn a hei tihian Pu Ma awm a he ka ting saloon tiin a rawn address a Tlabung bazar a rawn ti a ah umm tihianin an chhuk thlang a ah aw min rawn ken sak tur hi kan ti lang duh lem lo a nakinah remchang nih chuan kan ti lang tur a ngai ta ila a tha awm e umm helai hmun hi Tlabung tourist lodge a ni a umm khualzin te thlenna hmun a ni helai scooty ka dah a tihian khua thim tawh a ti hian umm tihian ka thil pek aw thil pek ka dawrna chu tihian khan lam ta a tihian kan tlan haw thlang a umm kan unbox dawn a ni video te a bul tanga tawp thleng min lo thlir sak ula umm eng thil chiah nge ka dawrna hi tih te min lo thlir sak dawn nia umm kan chhuk thla phawt ang. Awle hei hi ahh ka thil dawn kha a ni ta a khawiah rawn let lawk teh umm chu pu ma awm a hair cutting saloon tlabung bazar tiin a rawn address a umm ka lu mehna dawr a rawn address daih a a pawi chuang lem lo a ah kan awmna tak hi chu tlabung bazar ni loin tlabung veng chhak a ni a umm ka lu mehna hmun hi a rawn address ta a. Umm a tha vek tho e. Chuan hei ka phone number a rawn dah bawk a. Ka phone number min dil te in awm thin kha. Umm tichuanin a la hawi lawk ta hei hi ka fapa ruat dik a chawng thu a ni a. Ani hi umm ka youtube channel siam tupa hi a ni a. A kumin March ah ni thum nge ni li vel khanin amah hian a rawn siam a. Chuan khawi la hawi lawk Kum engzah nge nih? 11. Umm kum 11 a nia, kum 11 mi in ka youtube channel hi a rawn siam a ni. Tichuan hei ani hian min unbox sak dawn a, enge min rawn thawn a hi kan en chiang dawn a ni. Tin thil pakhat kha ni zanah ka han lam ta a lots ah ih thil pek min pe tu hi amah hian a hming hi ih Sawi rem ti lo a, umm ka subscriber te zing ami nia, ah tunah hianin ih khawfai en dik turin ih siha lamah an kal dawn a, tlabung lampang hi a rawn bial lo tlat mai a, a rawn kal chak khawp mai a, amaherawh chu ih tlabung lampang an bial loh avangin tihian tlabung lampang rawn en dik tu tur an thiante Tlabung lama rawn kal tu tur te a rawn thawn ta a, tin a rawn thawn a hi nizan a ka han kal khanin ka en vang vang thin a, Roma kha ang ka ti khawp mai a, Roma hmar aw youtube channel nei kan hriat theih dan tur chuan rul man thin kha umm kha kha niin ka hre tlat mai a, a channel hi ka en nasa a, ih en loh hi ka nei ngai lo a ni, ih a a video upload reng reng hi. Ih kei hi ka tawng tam lem lo a mi kawm te ka thiam lo khawp a chuvang chuanin nizan pawh khan a ang ka ti mahse ka zawt tawp hreh si a tichuan ka haw thlak tawh hnuah ih hemi mi rawn thawn tu a hi ka han zawt ta a ih thil mi rawn thawn rawn keng tu hi tlabung lampang rawn bial tu hi Rome hmar rul man thin kha ni em ka han tia chuanin hemi mi rawn thawn tu ni chiang e a rawn tia. Fiamthu deuh kha ngati sawi lo i va a ve te khan ti fiamthu a i hei ama channel hi ka en nasa thin khawp pe en hmai hi ka nei ngai lo a chu vang chu ka haw thlak tawh hnu ti hian chiang zawk in kan hria a i tin a tin han ti la hemi mi rawn thawn tu hian i dangpui thu ke chan ve lek. Min rawn thawn ve teh, pawisa ka rawn gpay ang che a ti a, amaherawh chu gpay na ka hrilh duh lo a, a ngai lo ka ti a, umm Dangpui thu kei chan ve ka lei sak veng a, umm ka thawn ve dawn a ni, umm a thil min rawn present nen ka inthleng a ni deuh ber mai chu, umm tak takin a lawm thu sawi nan Dangpui thu kan thawn let ve dawn a ni, umm pawisa min rawn pay chu tum khawp mai a Dangpui thu man tur hi, mahse ka la duh lo va, ih ani pawn hei thil pek tha tak mai min pe a chuvang chuanin Umm ka thawn let ve dawn a ni. Sa rawma hmar tho ka thawn let dawn a, nakinah ih dangpui thu ka la pe chiah lo a, dangpui thu ka pek hunah ih rawma hmar nen chuan ka rawn lang dun tur a ngai ang. Umm tunah hianin eng thil chiah mi rawn thawn tih hi ka fapa ruat dika chawng thu hian a hawng dawn a ni. Kan lo en ang. Le han hawng rawh le. Vawiin hi December ni ruk zirtawp ni a ni. Umm. Youtube channel ka neih hnua ka thil pek dawn tam ber chu kuhva man a ni e e khai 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 ropui khawp mai kha aw i kuhva man tur hi tia kuhva ka duh tih hi an hria niang chu maw kuhva hi kuhva man hi mi rawn pek nawlh nawlh zel mai a ni thil pek dawn hi. Dik tak chuan nuam hi ka ti lo a inthlahrung a. Dawngtu nih ai chuan pe chhuaktu, dawngtu nih ai chuan pe chhuaktu nih hi ka duh thin zawk a. Chuvang thil dawn hi a lawmawm viau na chung hianin ka inthlahrung thin a ni dik tak chuan. Hei pawh hi ka lawm khawp mai a mahse ka inthlahrung a ni nuam ka ti lo. Lawmtu a la thinlung takin ka lawm tak zet a ni tih kha a min petu pawh khan lo hria sela a tha awm e. Thil pek hi a dawngtu nih a chuan a pe chhuaktu nih hi ka duh zawk thin a, amaherawh chu ah khan kan khawsak ten a zir lo a thil pek an pek chhiah chauh chauh erawh hi chu harsa thin a. Chuvang tak chuan ka sawi thin lumeh chungchangah pawh mi han tanpui leh han ti turin sum leh pai leh neih kan nei lo a, chuvang ka tih theih ang tawkah ih a nei lo te chu tu pawh ni se ih ka eizawnna ka lu meh hmang hianin a thawn hian lu hi ka meh sak nasa thin a ni umm an mamawhna chuan zelah chu tak chu thenkhatin an hriatthiam loh thin. Channel tih than len duh vangin a thlawnin lu met te tih ringawt zel a maw rah khat atang hian thil hre chiang mang hlei lo hianin rin rin thu hian huai tak tak hian thil in sawi thin a youtube channel ka neih hma fe kum 20 chuang daih hi lu ka lo met tawh a mi hi a thlawn hian ka meh sak nasa lutuk. Kan eizawnna a nih rualin midang tana malsawmna a nih hi tha ka ti a, chuvang chuanin an neih ang ang a then chuan 20 te min pe maw tikhan a then chuan an nei lo a tikhan tumah hi kan lo mehna dawr atang ka thar ngai lo a, meh sak lovin ka chhuah ngai lo a ni, pawisa pawh nei lo mahse maw chuti ang chu ni e. Ngam tuam khawp mai hei eng thil nge ni kan en dawn a ni. Hei hi hei hi hei hi microphone oh microphone a ni e khai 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 a tha khawp mai tichuanin kha kha han hawng leh tele hnuai mi kha hei microphone hi kan en lo hmain ngawrh lawk aw thu khu a ni bawk a heta i phawrh hmasak kha a lo pawt thler leh hmat a hei microphone a ni han hawng teh se. E khai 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 hei microphone a fan tha fa ka hmang tangkai dawn lutuk ringawt mai ka maw ka mamawhna zawn a hria a ni um min rawn pe tu hian min rawn present tu hian. Amah ka sawi chak khawp mai mahse amah na rem ti si lova umm thinlung takin ka van lawm tak em ti kha kan sawi ange umm ka rilru ina ka suang tuah phak loh umm microphone khawi chiang deuhin ka lo ti lang leh lawk ang a ni a hei min rawn present a a khei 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 ka lawm ngang mai ka mamawh lutuk thil a ni a umm ka daih phak si loh ka mamawh lutuk thil a ni a hei microphone a ni bawk a chuan a hnuaiah khuan khu bawm pakhat a la awm bawk a eng nge la ni leh cheu ni khu khu kan en leh dawn a ni thil pakhat chauh pawh a ni lo nih hi min rawn present a hi. Thing ei hawn dawn. Umm. Min rawn present tu hi kan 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 sawi lawk anga hawn i ka fapa hawn chhung hian i Longleng channel hian WhatsApp group kan siam a. Umm chutah chuan group ah pawh chuan a awm ve a amah hi. Tin hemi WhatsApp group ah hi channel tih than len tumna lampang em em a ni lova subscriber te inkawm hlimna tur hrim hrim atana siam a nih avangin umm tun tum video lo en te pawn group i rawn join ve duh chuan description ah khan whatsapp group link a rawn dang a tah chuanin a duh piang tan a join theih dawn a ni leng lo a awm lo a channel kaihhnawih kher kha sawi a ngai chuang lo a in subscriber te inkawm hlimna tur ka tih kha tichuan hei a hawng ta a. Aw Enge ni camera Camera stand Aw camera stand Ngara a umm ken chiang lawk ang hi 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 ai kha kha tu phawrh rawh phawrh rawh hei kan hmuh ang khian kan hmuh ang khian te kan tia a tawng pawh a ban chup tawh mai a hei heti ang chi hi ni camera Aw stand a nih ber mai chu hei a tha khawp mai microphone bakah hei hi a rawn ti tel a ni eee khai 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 rilru pawn a suang tawh phak loh umm tikha kan nei ang tih pawh kan hriat loh kha hei ti hian ih min rawn present a ni a eee khai khai ka lawm ngang mai ni umm Min rawn present tu khan ka chan ka hemi video hi lo en a nih chuan thinlung takin ka lawm a ni tih kha kan sawi lang ve hrim hrim ang e. Hei ih keimah hian hawn ka tum a ka fapa hian a hawng chak tak mai sia chuvang chuanin ih amah hian lan a ngai a tin amaherawh chu youtube lam hian naupang lang tam lutuk hi ih comment te an off daih zel a chuvang chuan tun tum video pawh hi comment an off ang em ka hre lova comment an lo off palh a nih chuan khawngaih min hrethiam dawn nia he amah hian a unbox duh tlat mai keimah ka hawng dawn ti tlat mai sia video han siam ka duh bawk sia chuvang chuanin ih amah hi lang ta a ni. Kan pahnih kan lang ve hrim hrim ang turah. Aw ti hian hei kan lang dun ta a hei eh microphone te ka rawn ti lang rawh le ka chu microphone a ni lo ka fapa ruat dik a nen heng ho hi min rawn present chu ni ta a a hming ka sawi tep alawm le thinlung takin ka lawm a a hming sawi ka chak khawp Pek a lawm lutuk a, ih amaherawh chu a man ek hei, ih min rawn ti lang suh a tih avangin kan zah anga amah chuvang chuan ka ti lang dawn lo a ni. Ih sawi tawh ang khan ka channel Lawngleng channel WhatsApp group a awm a, tah chuan amah pawh a awm a, tin tun tum video ah pawh hian description ah WhatsApp group link ka rawn dah ang a, ih a duh piang tan join theih dawn a ni. Hei ah ka lawm a ni mai. Tichuanin hemi min rawn thawntu hian ka sawi laklawh phone call a lo kal thut a video khan an off lai lawk lawk a kan chhunzawm leh ang ka sawi tawng khanin hemi min rawn thawntu hian dangpui thu kei chan ve min rawn thawn ve rawh a tia dangpui thu man min rawn gpay tum a mahse ka duh lo tlat a ka gpay na ka hrilh duh lo a ti ka ti ang ani pawn thil phal takin ti hian ka tan thil tangkai tak min rawn present a tichuan kei pawn dangpui thu hei chuan ve ka thawn ve dawn a ni tihna a nih chu tichuanin video. Ni tawp lam kan hnaih tawng a a tira ka sawi tawng khan Roma hmar bulah dangpui thui ka pe leh dawn a Roma hmar nen pawn a video tawi thei tal chu ka rawn lang dun tur a ngai ang a tirah ka hai a ka zawt ngam bawk si lo a a channel kha ka en sak nasa thin a amah ang ka ti si mahse ih ka zawt chiah ngam bawk si lo a tunah chuan ka hre tawh a dangpui thu ka inhlan hunah Amah nen pawh ka rawn lang duh tur a ngai ang. Tun tumah chuan present kan dawn ih kan unbox na a pangngai chu tikhian video kan duh tawk rih ang. Ruat dik a chawng tur ang bye bye rawh le. Tikhian.